saza ok mak ziak tu boyapu thangkam hi nuam ti em mai mi kani a kan lawa sangal achuak emo sakwa chuak po ni ta se a hlat le hlat lo lam ka ngai tu ngai lo kam turin kapan wang mai thin mudna huna thleng hian thangkam na tur le thang siam le tur ngai tu hian zan rei tak tak thleng ka ngai tu a mi ten chuta chuan chumira chu sakhi nemo saza in atlan anti te hian atuka kaltum hian chulam ringot chu ka eng to to thin ani kampai na chuan o po ka ok venual reng thin tin sa ka ore reng hian kum upato lam ho hi chu ei turin ka som khom fo bok chu tiang wang te po chu ni ma na ka kam to chuan a thlon ngai me ulo tum khat chu van cheng ram tui kum rala saza thang ka kama chu men tur chuan thian po som lem lovin ka kala thian te ne na kan kam dun ombok ma se atam zo khi chu keima in ka kama a en huna po keima in ka kal le mai thin hemi tum po hian mani in ka kal le maya hita ka thang kam na mun hi aram om dan ka han soi lo kanga tui kum lui kam van cheng ramani in lo fing khat zet tur hi ram rem lo oi pang per ani a chumi ram rem lo fing khat vel han chuan chua che chuan mun rem thing le mau in pol ani a chumi mun rem atanga pen som vel tura chuan thangkam ma saber omin chumi chaka chuan fri som thum dan vela thang ni alawm bok ti chuan tui kum chu kan phein van cheng ram chu kal chho zelin mun rem ka chuan chua ma deuh chuan thom ri deuh hrui ka hreta tlat mai ading hlekin kan ngai thla chianga arik dan chu ka thanga ok ei thom ani in ka hreta tlat mai le ti chuan le zoin ka pan chho zela ram rem ka thanglan theina chin atanga kan en chuan savom lian deuh mai hian ka thang ok saza chu halo ein adar alo ham thlapur to mai chuni in karin no deuh maya savom kan mu chu kading chot maya engtia ti chi nge ni ang ti ka ngai tu ta a lo chama kirsan ka tum lo pur ka thang kamania a ok chu tu pon lo lak tum se ka chungam turani ti chu ka thutluk na ani bur mai kan in soi lo kanga ke hi palian lo fit nga le inchis nga vel kani a heti hun lai hian fapa pathum no pang te te nei to in kum som thum pasari vel kani to ang ti chuan le a o ma hara a ok sa chu chan mai ka tum bik lo ti chuan ka chem pui chu het taka humin ram rem chin chu kan chuang chuak ta chu ani pon min lo mungal chat mai bok asa ei lai chu ban sanin minun pachon ta le keipo ka in lan to sa sa tol zo ka tran chu ka tum bau lo ka pa ming chalin orol thei top chua in ka chempui chuan ka bul velami maule thing ke zum pui tiat atanga ban rek tiat vel te chu vai chok pa chuan pen khatte te chuan ka nei chho zela ani la in lo in ti ta in ka hu ma sakania ti niom takin cha da tum bik lo khop mai mi hring din ang hian ading ur maya aka ang bui mai bok savom rol nen karol nen turak ring ring kan ti ani de perome anin omhuna tran akho a kein in ro sapa in kapan ret boka kan rol churing dun takani nai chho pa zel chuan kabul velami chu kan sat fik zok zela in beilo ma ila ka in ro sakna lama ka tang boka ka ha to khop mai ani po a in ro savena sangang maya saza ok po chu ase in athing sok mai bok achang le ingam chuan on kal zero ti niom takin a ngoulang vek khop chuan mi han vo le boka keila katilak lo ve to bok nen tu zok emo chu ading chang zok kan om angaya iduang tak chuan mentibi khau lawang le ti chungin
thei top tak me vin abon rat heyang berin kanin vai vung le ta chu min hlo wang ni bik lovin a za ngai zoka atang ta lo mai heti lai hian kanin kar hi lam khat bak ani to lawang ti chuan a chak saza ona atanga lam ni vela son tlung ponga chuan a thu ta vung maya ke chuan saza ok chu phelin thi tha lo tal to ta chu ain hling khen ro pui si kut khat maya ka phel thei si lo wang chuan ka chem pui se ko chung le savom en reng chung chuan ka phel ta a ka phel chung zong chuan arum mul reng mai ka phel zo chu a ke malam ve chu ka kau ki ya bang liamin ka kalpui ta a ram rem lo china chuan ka hlau to bok nen saza nen chuan kan lum thla ani ber mai ka hlau to bok si man mo ngai bok si kan tu thanok nok ani ber chu tuikum kan thlen thlak ta ka chuan thla mong ta boka saza ruang bula chuan ka chawlu tuk chu muzang thal me win ka thle le mai mole ole kan thu pui zok takpo kan kal san thui tal tuk dewe mi ten chumi thang chu ka kama a ok theilo a fing lu tuk an ti te po hi kan kam ve hi chuan ka ok le mai thin tum khat po umoya chuan cha lui si so vakam ta che an tlan te sin atia ke chuan kaman om to em ka ti chuan om to e an ok theilo silai te po in an chang thina ma se an chang chuak theilo tila a chuak reng chung pon an kap thei tak tak lo atia ti chuan a omna te min hrilin atu ka chuan thangkam tur chuan ka kal ve ta a kawa thlen chuan chu tiang reng si tlan turu chu kala mungai lo a hnu hi a chiar dep maya chumi an ron panak khan la chu ok sa pon ka thleng phal lo ti tur ang hi ani mai hei hi chu a toy zong in soi to mayang ti chuan ok ngei tura ka rin na de wa chuan thang thum chu ka kam ta a thang thum chia ka kena wangin atu ka thang ni kambel le tum chuan ka kal le a thang chak mera chuan saza chal de umai hi alo ok man tlat mai kan thang kam hi a ke ok turati ni in leichu khap alian dewin kan chau khuara angul hi keima ka koi zo tok vel ka mang mai thin leichok khuar chu ra per turin kan siama mau phel kan pha a chumi chunga chuan aval kan dale a chumi chu lein kan vole vek thin la ra thiam lo te kanom takin kan soi fia lo kan e chuan saza ok chu angulin khai zo hek lo le adu to kina tal thaya atuang adin chhur maya arem le rem lo po soi lovin azong tok maya al har tha in achak ro pui mai si tingana takpo ka hre mai lo ti dan thaber ne ka hriatin thing tuai ban rek tiat vel chu satin ka zum ta a ka zum lai te chuan min lo en reng maya achak lama tang chuan kan kho ta le lo in ring ve reng ta chu azuang zoka ka kho thel na samai adang wa sat le in chu po chuan ka kho thel le ta panga vel chu ka wa sat le a avai chuan kan zum le ta te a ai naya chukin kan kho le ta chu avoi na chuan a ngonga ka kho fu ta a ka kho chung khan om mai bi khegalo thei topin atala azwang zok boka a ngonga kan kho fu ta chu alo tal chaw ve bok nen atu tarup mai ka zupan thanga la wa nai chil mai chu kangam bik lo henga hian at hoina chi ani lo saza te hian an kian mang thiam ema uisa thiam te po an no suat ve fo to thin ngal chang hliam be inen a hlo om dan anep chuang lo zoi in ka nai phei zela ka thing zum kha kala keng zel boka pe ni vel ka chuan dingin kan bel chiang ta a thi zong ala thilo min lo en renga ana tuar chu patlingna tuar rumang mai hian aruma a honga tanga thir long chuak chu aliak lup
lup mai boka tho po atum to chuang lo alu ron kan me win leimin ron chua khum ba ka mi chiat khum tawak vak mai ni chu karap de khop maya chuta engsa po ni ro ti pa chuan ka chempui chuan a ngonga chuan kan sat kek maya ka ngai bil nge oi kanu ti hian ka hretlat mai a kai za tha te chatin ka ho san ta a kanau te ho punin kan va chan ta a kan va thlen hian a lo la thilo fawa kan ti suak pak zo nge ama hian veng tu lua tu anei nge po ka hrelo asa po ka ai tami alo chu tiang te chu ka han ta rang ve le ani chu ngai no min ti zong ni tak mo boya pu thule hla ngai nom tak tak dang kan ngai thla le ma in athil siam moya nal tak tak te hi ilo thlir le phot te ang u hela thil siam te hi an moin belchian an dole e maya hetiang lam ngai na tu tan chuan lei nge chi order chi ani e tin in saka kinal tak tak moi tak tak engti han ti vak ngai nai hriat to lo in chung kil khoi mo lai le pakara ida mai to te kha alu siam tirin in chung chei moi nan lo mang ve te le boy pu be pop du tan he number kan tar na hian engti lai po in whatsapp le call in biak po thei reng ani e savomin ase rep ziak tu boya pu he thu hi kanu min hrilani a heti hun lai hian kum som mi vel kani to ang kanu hi sailula khot chhuak ani a savomin ase te po hi hemi khuwa tho an ni an tu le fa te po an na om ve nge yanga an phalna kalak lo wangin an hming hi chu kan soi lo mayanga thian dun ti in kan soi mei don ani ti chuan he thu hi in soimol pho tumna lam thil ni lovin malle malpon savom hian min bo chil thut te ni lo chuan halona nei mi lo chuan chuti main min beingam big lo ti lo ngai thatu te po in an no hriat ve ta na ziak kani e an tu le fa ten he thu hi an no ngai thla ani po in rem ti na kalak lem lo wangin in mi hriat thiam na ka dil ani e tu dang ang bokin zing chuak po no pang le upalam te po in thlahlel taka an ai le lai chuan lova tur po in zing kara chuan an chempui te chu an no tat ve boka zanure thla ala ni wangin tuya votin ala hit boka pathen khat chuan an chem ta po tuilum nen an tat ve bok reng ani ti chuan tuk thon ai khama chuan lova turin chung ko pa berle chung kwa thok thei chin chu an no lampan chuan an thok chuak ta hloma heta kan soi tur thian dun po hi in lom tur ni in a man masa jok chuan kot chua alo ngak ran to a alom pa tur hian tho hai deuh nge ni a man har deuh wangin mi nu khoya an chuak ve chau ani ome chutia an no wala tur pana an kalta chu engemaw soin an ti pa zela an no wala tur mun an thlen ma deuh chuan kong chhak lama tangin savom sum nga vel tur hi an ma tak konga chuan aron lang lol maya an ni po chu ding ve ngal chutin anin ma chhon taran mai le savom chu konga chuan a thu tarui maya anin kar hi hlam ni tha zet chau ani to ti chuan le thian dun te chu anin mel dun zaka an kal to na lama chuan an tlan cheta chuta le savom chuan min ngam lo ti ri ru pu in a ve ta a lova tur chuan chempui hriam tak an king ngei om sia an tlan che zoka atlan che zoka an tang tatlat mai kha savom khan a zom tatlat mai ani chu ti chuan aman masak zok ni tum lo ve in theipa topin an tlan zela ni kum lama an lo nei na lam chul kong penga chuan pakhat zok chu a peng ta zo mai an tlan na ai nang talwa
pakhat zawk la a thian pat la na lama tlan ve ta lo chuan in lama tanga an ron kalna konga chuan a tlan ve thung e chuan le nikum lama an lo nei na lama tlan zawk chu savom chuan a thlur ta a thuipo ma chuan ron nang chi ngei dona a in hriat to wangin kong thanga chuan a zuang thlat reng mai ani a zon thlak rual chuan savom po chu a zuang thla ve ta ngala kong thanga chuan in nang chingin ka phak khop mai che hi mo ti ni om takin savom chuan a se ta hrep maya min chan ru tin aw ta vak maya khatia in lam konga tlanta khan a thian pa zok a ta ni a hriat ta ka wang le a thian pa in min chan ru tia aw thom hreta chu tlan zel bik to lovin ading muang ta a va chan tur nge chan lo tur tia alo khomon lai tak chuan savom chu a mui vel a thian pa thi sen ni ngei tur kai sen no chung chuan aron lang le ta lol mai nang po hi ka vel bai ni hi aron ti dewani ange kong ko aron lang thut ani bok nen thui tlan che man hek lo le anang ching le ta ani yero awa nei ta tlat mai tuibura lo pai lo chuni in savomin a han pot thlu che kha a tuibur chu a bo ke ta lo maya bo ke zong zonga hian ava poilo ber kher em tuibur mom ve ngai lo chuan arim kha alo tei thei thak lo chuni in liampo tur ve ta lo chuan akal san ta lo mai ava van nei kher vele ramwa mi te tan hrida tan atangka in a tha leang tuibura that chuan khaini po a tha thawin ka ring ti chuan liam tur lo zok chuan lova dang te punin an zon ho ta ni ome kei po hian naupang kan la ni lain savomin a se a hi a hnu dewa ka mu ve nge chutiang chu kanuin min hril ta ni a naupang na fam chuan kanu bula chuan an pahnih chuan an ngam loem ni chem chuan enga tinge an sa mai lo le ka ti chuan nia sa chela chuan a se lo topang ati ve mai bok ole tun tumatan chuan tole phot mai te se